Tuna kan la sak tur hi Chhandamtu'n min hruai zela tui pui phone la oma poti Christian na bu number za songa kasari Chhandamtu'n min hruai zela tui pui phone la oma po riat lo phone vel kara po him na lung pui ngetan ni min hruai na magtak mai jua Chhandamtu'n min hruai zela Nanti kan tau mai ro se atlu treat na tu ani